division clear to te chibai ule silalen kolika neih Serchhip Vangkhua hilong ngaihtuahin MNF Vice President Lalthlengliana chuan Serchhip bial-a by-election neih chungchang ngaihtuahin hutkhawm an la neihloh thu soya Chief Minister Zoramthanga kaihhruai sawrkar chu mipuiin an ringtawk niin a soi bawk. Vawiin Serchhip Press Club thuthar thedar tu te akomna MNF Vice President Lalthlengliana chuan he thu hi thuthar thedar tu te zona changin soya Serchhip bial-a assembly by election chu bial ruwa ka puan ani atanga tharuk chhunga nei tur ani thu a soya tuna hian AMC in thlanna nei ani don thu le chumi hnuah chuan assembly session ala om le don thu soin he in thlanna nei tura hian MNF party chu an man hmo lo thu le hemi chungchang ngaihtuah hutkhawm an la nei lo thu a soya he in thlanna nei tura MNF ticket ding tura mipuiin kai zinga ama po soitel ani ve thin chungchang zona po changin kumsang ni som pariata general election nei don khan bial then khat chuan an bial ding tura han som ve thu le ama ero chu anupui damlo na awanga adin tak lo thu soya hemi hnuah anupui aboral taka phei chuan hetiang lam ngaihtuah na hanei lo thu le MLA ni chak na po anei lem lo thu soya kumsang ni som ni pathum MLA in thlanpuia an party sawrkar tir le chu atum ber ani thu a soi bawk. MNF Vice President chuan Serchhip bial-a aron kalawanga he bial by election a din tum mani lo thu soin namrun enkol tu kania abulchan tu kani ti in AMC in thlanna nei tura po abulchan tu ani thu soya Serchhip bial-a ding tura mitam takin anrin Michael chhakchuak chungchang a zona changin namrun in Michael chhakchuak hriat na anei lo ati a Serchhip bial-a ding turin MNF party chuan mi tha tam tak anei thu le mipuiten an Hnahthaw an hriat awanga MNF candidate chu thlantlin ani arin thu a soi bawk. MNF Vice President Lalthlengliana chuan kumsang ni som pariata MLA in thlanpui MNF in sawrkar an siam hnuah Chief Minister Zoramthanga kaihhruai sawrkar chuan na sataka hmalak thu a soya kongpui chhelutuk then chu ngai poimoin poisa om ang anga kongpui siam ngalani thu le he an hmalakna awang hian MP in thana po an party candidate chu ne taka thlantlin ani thu a soya hemi hnu hian ramri buai chungchanga te tuikuk chungchanga te shileng chungchanga te ma an lakna soin kan Chief Minister zaom takle zoram mipuin mal som tlaka ma an laka wangin pathianin kan hmalakna te malmin som ani ati a CM Relief Fund khoi turin committee san lak siam ani thu le langtlang taka kalpui ani thu soya MNF sawrkar thil ti thatsang sang awangin Chief Minister Zoramthanga kaihhruai sawrkar chu mipuin an ringtawk ni in a soi. Serchhip bial tu MLA changa ban tak lal do ma chungchang po soin mitam takin an khongai thu le ama ngei po in a khongai thu a soya danin a phallo tilui te hi dan anga shem man ni hian mi ten an khongai thina ti a ZPM party a hian membership fee a pek le pek lo lam mani lova a chet dan hi ZPM party in yal ngam dik tak ani awangin Supreme Court thutluk na om to sa angin pai thla kan ni mai zoka hei hi in it sik na le in ngaihloh na awang te in hupurna awang tele MLA changa hin ban theina dan a om ngai lovani ati bawk. Serchhip District-ah Health and Wellness Officer HWO Health Worker le ASHA tana National Program for Prevention and Control of Cancer, Diabetes, Cardiovascular Diseases and Stroke hmalakna peng pakhat population based screening chungchang zirhona ni chung o chu Vawiin khan zo fel ani. He zirhona lalpui thanga hola nei hi ni min khan nei chan niin Serchhip CMO Dr. Lalthlengliana sailo chuan mipuiin he hmalakna hi khotlang hrisel na atan thil poimo takani thu soin he huna tel de chu an thil zirte changkai taka mantum turin acha ani he hun kaihhruai tu NPCDCS District Program Coordinator Kezo Thanpui chuan NPCDCS le population based screening chungchang soifian nein NPCDCS chuan in kai chhon theilo natna non communicable diseases BP sang zunthum kachungna nutele chul cancer lungna le stroke laka inven na lam akok bik ti soin heng natna in kai chhon theilo te laka khotlang an himna turin heng natna ve ol sambik ni angai kumsom thum tling chin chunglam te chu in tina kala han hrisel na hendik sakvek chu population based screening in atumani thu asoi heba ka hian Serchhip District Hospital NCD clinic awm thu po tar langin thok tu staff nurse pahni
physio pakhat le counselor pakhat ten an thu chil reng ti asoya bp sang le zun thlum en fia tir du te tan a thlona han en dik sak thin thu atar lang bawk he zirhona huna hian jubi zosang liani staff nurse npcdcs chuan kalkhawm te hi thupui thlan bik mangin zirtir na ape a Serchhip District-ah health and wellness officer health worker le ASHA te telin he training a tel tur te hi tum khata ko khom vek thei an ni lawa wangin voin le ni min khan nei ani Serchhip District-ah Vawiin thleng khan mi zali som pakwa te hna COVID-19 vaccine pek ani to a naktuk-ah hridan na pek tho khat na hi zo fel be sei ani Serchhip CMO office atanga thu kan don danin Serchhip district chhunga healthcare workers hridan na la tura thun to mi zariat somnga panga te tan hian a tho khatna mi zali somnga te vaccine pek tur hiron thlengin tun thani somni pakhat atang khan hridan na hi pek chan ani a abul chan ni hian Serchhip town chhunga mi za somthum pakhat te hna hridan na pe in atuk January ni somni pahni khan Serchhip town na mi za som pakhat le thenzo la mi somruk pali an Vawiin mi za som sari panga te hna hridan na hi pek le ani a January ni somni panga sang ni somni pakhat khan Mercy Hospital la mi somthum le thenzo la mi somli pahni an Vawiin mi somsari pahni te hridan na pek le an ni a nimin khan ai warta mi somli pakhat te hridan na hi pek le ni in heti hian mi zali somnga hridan na pek tura ruwa mana mi zali som pakwa te hridan na pek an ni to a naktuk hian ngen tiang page c le kholai lung page c a te hridan na hi pek le tura ruwa man ni in heti hian a tho khat na a vaccine pek tur chu zo fel thei be sei ani District level task force on COVID-19 vaccination a member secretary Dr. Lalthlengliana chuan tun chuma hian mi zanga hne na hridan na pek tur dai an don thu le am ero chu za som do somnga da shan chu ti chiat palven na hani thu soin am ero chu ti chiat hi an nei lem lo wangin mi zanga hne na hridan na hi an pe thei mai thei ti asoya naktuk hian vaccine dang la le turin aizo la an kal le don ti soin hei hi second phase tura ruwa man ani thu le he vaccine ron thleng thar hi PHC pathuma pek le tura ni thu soya hei hi pek kim thei ani chuan Serchhip district healthcare workers te chu vaccine pek kim thei anin be sei thu asoi bawk Health Minister le South Tuipui MLA Dr. Lalthlengliana chuan Vawiin khan Hnahthial to in Hnahthial District-ah sawrkar pisa sang en kol tu te akong Hnahthial Disease Conference Hall in Komhona hian Health Minister Dr. Lalthlengliana chuan Hnahthial District thar puan an hnuloka be sei lo dewin COVID-19 boruakin min tuama wangin Hnahthial District sawrkar pisa sang din hmun that chiang tura in Komhona an nei remchang theilok lo chu poyati thu soin boruak a ziom tak deuh hnuwa remchang dapin hun thatak an nei chu lom omati thu soya COVID-19 do na konga Hnahthial District hmalakna chu chuan omati thu soin Hnahthial mai ba ka Mizoram chu mipuiin te le tlom ngai pol te ba ka koshan shwai tu te khotlang shwai tu te le sawrkar tho ho na athata wang le pathian za ngai na awangin India rama he shipui tuar ne ber state kan Nihlial mai chu aro puya kan zawaya kan thora liaw ani ati a thlara tangin sa khobiak na hmuna in khom phal ani to don ti soin hei ba ka hian zirna in zong apol niam bera chonga apol sang ber thlenga hong turin ngaihtuahna sen me kani bok ti asoya heng huna te hian mipuiten kan zom tur le kan ti ve tura omani ti sherenga thuoi taka kan omzel chu kan himna tur ani ti hria in sawrkar zai ngai chunga omzel a poimo thu asoi bok Minister chuan India le Myanmar in sumdon ton na hmun poimo tur sai si chwa le Vangkhua te chu Hnahthial district chunga om man ni ti po soin heng te hi apuitlin huna chuan Hnahthial district point ma an son le zwal pui nge ya be sei thu asoi bok Vawiin in Komhona hian sawrkar pisa ho tu ten an hmalakna le an Lalthlengliana te ba ka district office puitling anga kal tura han ma mole ma chhop chi sang te an soya Minister chuan a thei ang chin lo bo zui atum thu asoya ni he huna hian Hnahthial district borsa vanal moi chuan Hnahthial district ti puitlin na tura bial to MLA hmalakna fak omati thu soin abik takin DC office ti changtlun konga na sataka apuina awangin lom thu asoi bokani Chief Minister Zoramthanga chuan Aizol khopui Assam Rifles te chu an chuak thwai don ti soin COVID-19 wangin an in son tura khailak thu le February thla hian chuak fel vek tura nor an nei thu asoi
Aizawl Ramhlun South YMA Hall AMC Ward number 4 MNF campaign honna le manifesto tlang zarna hun vina neih a hmanpui na he thu hi sen MNF President ni bawk Zoramthanga chuan Assam Rifles te chu February sang ni somni pakhat chhungin zo khosanga PM vek turin nor an ni thu le zarwal vel an in son to thu soya Assam Rifles ho tu te po in phe an du to hle a anin buat sai mek ti soyin ke ni sarkar lampo kan in buat sai meka Aizawl mai ni lo Mizoram hun danga kan ram min chu tu sipai te po chwa vek tan tuma hei hi Prime Minister Union Home Minister po ka soipui to atibok nimin tlai khan Chief Minister Zoramthanga chuan SEDP Board Pathum Health and Family Welfare Board Higher and Technical Education Board le Commerce and Industries Board te chu hutkhawm anei pui heng hutkhawm hi CM Office Cabinet Meeting Room a neih niin Health and Family Welfare Board hnuaia hian mipui hrisel na atana hmalakna sang le in enkol na hmun ti changtlun na an soizinga thingtlang in enkol na thazok siam sak apoimo thu te soin PHC ti changtlun chu ngaihpoimo hmasak ni se an ti ani Higher and Technical Education Board hutkhawm hian technical lam zirhona in ti changtlun na tur mamo te college sang accreditation inspection chungchang te thok tu in neihloh na le thupoimo dang te han soi ho ba ka Commerce and Industries Board meeting a hian economy ti mason atana thingle mau le hnuai hausak na le adang te man tangkai na tura ruwa man na han lo siam to te soi ho ani a pon lamatang investment ron ti du de tan po kalphung ol samjok remchan na lo siam poimo an ti thu soin thingle mau in Hnaht industry siam chungchang te an soi ho wani heng hutkhawm a hian Board Pathuma Chairman Dr. Lalthlengliana Baka Health and Family Welfare Board Vice Chairman Dr. Zirhona Higher and Technical Education Board Vice Chairman Dr. Vangkhua Commerce and Industries Board Vice Chairman Ramhlun Baka Board Member Dangte and Telani Congress Chalai MPYCC the chuan Minister Lalruat Kima Facebook account ni Asia da changa India Ramdan Pui Constitution of India ka ilepo sungchanga cybercrime FIR an thelo chu chakzo ka umzui turin Mizoram Governor PS Sridharan Pillai Hnahthial Vawiin khan ngen na an thlen Mizoram Pradesh Youth Congress Committee MPYCC hian Vawiin Khan and Vice President Lalthlengliana hovin hemi chungchang ngen na he Mizoram lar sap ne nan thelu ta hian le khathelua hian Minister Lalruat ki manerin chuan India Ramdan Pui kai leka Mizoram to Assam ram ri chin chhian na chu Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1875 ani ti in Facebook group pakhata post a comment siam ne tar langin hei hi Congress thalai te chuan India Ramdan Pui ti borban na nianga yin Nikum Lam Khan cybercrime lama anlo zwal ko to ani MPYCC Vice President chuan hetiang khopa India Ramdan Pui za lo na le diriam na athlen nuwa po nu chui na amuang le chu poi an ti soin rangzo ka fin fia amo phur to shem nge chu an phut tlat thu asoyani MPYCC te hian Governor ne nan tu thlen hi India President Union Home Minister le Chief Election Commission of India ne na an thlen ngal bokani People's Conference PC Party chuan Aizawl Municipal Corporation AMC in Thlanpui nei tura candidate an nei don lo ti an soi Voina thut chuan siama PC Party chuan AMC in Thlanpui lo om tura uartina candidate nei tuma hmalakna thui tak an nei hnuwa ni kum December ninga a Election Commission of India a party min thlak an dil na chu vo engineering somni pariat sangni somni pakhat thlenga chan na an la molawa wangin AMC in Thlan na chu very lo an titlo ti an soya AMC ward tina PC Party mi le sa te su thlek na lam tur chu thlathar ni khat khian office bearers meeting in angai tua tur thu an soibok Nimin Khan Mizoram COVID-19 shikai mi pathum hu belle ni in Mizoram shikai in kollai mi somli an la omek Nimin Khan ZMC laboratory sample za somnga pariat enfia ni in henga changhian COVID-19 shikai mo chu an omlova district shanga thunat laboratory sample za somthum paruk enfia ni in shikai mo chu apatni an omthunga heng shikai mo chu te hi longlei district shikai mo chu ni in BSF sipai tun hnuaia state pon changaron hole in khungshan na hmuna omla yan ni Nimin Khan rapid antigen test mangin sample zariat som pakwa enfia ni in shikai pakhat mo chu ani a shikai mo chu hi longtlai
khomi ni in aizola private hospital a hin en tir turakal screening point a shia kai ti mu chuan ni in shia kai na chui zui ngal ani bok mizan khan Mizoram ashika en kol mi panga te chu shi laka fi hlimin an ma ni en kol nam huna changa chhuati ran ni a voin khan mi pahne te chu an ma ni en kol nam huna changa chhuati le an ni bok heti hian voin tlai dar nga thleng khan Mizoram sample en fia nuai ni sangli zathum som sari pahni atangin COVID-19 shikai sangli zathum som ruk pahni mu chu an ni to a an zinga sangli zathum som pathum te chu en kol dam ni to in shikai zinga zazela som kwa pariat point pariat te chu en kol dam man ni to a tuna hian shikai en kol lai som li la om mekin shikai zinga nu na chan mi pakwa an om to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa the chu ane